Zukbual bungsom pakhatna ziak tu Arnelsona chiar tu Marina Haunar naupang pani kap hrewa seluphan zon rual to chu naupang harwang ramsha takania thangthleng po fawang lai atanga kum thar thlenga ankamna hruaitu ber anito thir deng fapa deng rowane na inkop chotanni naupang zok thanglakam thiam lo poin anzui pei phot chuan ankam sakzel mai thin theilo ni khuwa poin akung kai masa atang reng lon tham lo naupang zual poin ang thewa an lo sa sem thin an ni boka naupang dang ngainat an hlo hle an heti awang hian an kumrual puite poin an choen renga sikul te la om heklo nile nga dayawa avel chu an ni tin na ani mai alian deuh chutan luya an cheng thina tuipo an thiam hlom ngiang reng ani sawa alatama ra tlan tur la du to kala om bok zingkara po ani nau khoma pai pera sailum pain sairo kherne na anin zui chu adam dam to chuan tuklo kolrit dokek le tukum bilik te an hon rui mai thin tuk thuan ei khamatrang la in angai te in anin zui chuaka an kal hlat deuh don chuan naupang te zual chu nai vai lo khosaturin an hnu chia thin nitlawan vuaya an thang meu chuan chung tlai ti tham an hon choka thangthleng kam hun lai hi chuan nuam an ti thei hle ra tla na la tam sia thangkam ba ka sairo kherin sawa an ve renga chutini leng thin an ni awangin ramhrat lo naupang po anom thei heklo ate zual po in vokong rau zuin daipon luite tala an cheng nak thina mani to ka an hlim ve hle bok dai vel dai dar tu ran pui sial tlat na thlenga thli thlai tu beran ni sial hian ramdu bi kan nei thina pe tur le tui that na lam panzel mayan ni awangin dai dang tu lui pui huam chunga chuan thli thlai fo an ngai reng ani trul hnim pe tur tam na lama an tlan sa a nikang laya an riak mai zel si kap hrewa hian danglam na takanei tlata tuma som lova chua dei tuma nei zau zawa lomhu fu ten an au poin a uk sak ngai lo chutiang ni chuan ni le ngina thang bowa khonge awatruana zenge awati la asoidu heklo eng ma hon ngai heklo ma se ama chawa chu atang khan ni tin tol lot a ok tazi ani apuina lo sheruwa tum khat chu amu thei lovin fim khur takina zui ruwa kap hrewa chu dial dok pu ka luta changa tumrai raya apu chuan ral le lam thingdol thlar atangina bi thlata reilote a chuan nula pani mel thazet zet mai in upat lei fe ti hriat thei chu an lo kala anin kom ta ani nula pani kan ti takna in ano pangjok chu kap hrewa rual om lekhiania au pazok chuan keini hian siam chekan tuma kathu I oi turani kati ang khan tun thlengin ilahlen zela kanau hi izol tura karuatani chuwangin kumin kumtir khani hena karon in larani kha bul puile ratangin ka au chea mi hlau deuti po ka hria ma se zol tla kini ti ka hria tawangin nelom takin ka bia chea nang po in mi hlau talawani kha hei kanau chu karon hruaya khoya po mula lau lovin kom thinang che in lanau panga in zol tak tham in laniri lawa ma se in puitling thuai to dona chuti hunatan chuan kan hual lok cheni atia anau po chuan alo nui vera chuti lai tak chuan apu chu akhu achuak tatlat mai theito pin in sum ma se a uk chuak lo theita si lo nula chuan mian local tlat mai kanau ku thivuan la kan kalsan ri ang che atia an kal liam ta a kap hrewa pu chuman mo taksi thom dim thei ang ber chuan akir tawang wanga athil mu chu angai tu aro rawa
eng ang tak chuan la seilian ang mo abetu kha la si ani ngat chuan tu khotluk lo tupa ka nei nge yang mole tuna po danglam na tak anei renga atlangwal huna hriatang chu tiril ru chungin anui vura kap hrewa eroin engma hrethiam ri lo atu ka chuan thang thlenga va en lea thang pakhata chuan kolrit bop alowin khaiwa wa a eitu omti hriat takin amul chu adar nuai thunga savabop chu thangshruya lingina kam lea savadang a ok nual boka atu ka thanga va en le nak chuan nimina savabop chau in khaina thanga khan muar la alo ok chuni in thangwal ban nuaya alo chilcha chata thangula ain talveta alo le uai dur maya man mo tokin ka phrewa chu alona ahan man rok chu akuta alo chil kodok maya ma se atre eilo achem chuan a khong hlum ta jok ani a ho konga chuan naupang te zualin mu chu an zona an ho ho lai laya an hlim hle kholaya nilum ai pa a nang lo dek upa te chuan an lo muwa loho te u eng titi athat nge mo in ni ngai chu le ar la thin kha ni nge don hi an lo tia ka phrewa chuan a oda na han hril chuan mina men lo chuilani don hi an tiril ru hloma pakhat chuan tikhan zon ula ar tuile bu fai vakhon to u atia anin zui tadam dama ar tuile bu fai tam tham fe chu an hon ta a ka phrewa chu an chuang hlom hle a chung tela an lom naro hun rei lo te a hian zuk bual bung som pani na alo chuak thuai don min lo ngak reng don nia